Awle, min thlirtute zawng zawng a rawn kan bawl kan Lal Isua Krista hmingin chibai kan buk leh che u. Vawiinah hian kan chawlhni school zirlai enlawkna leh chhuizauna tawite han neihpui che u ka duh a. Kan hriat theuh ang khan kar kal ta khanin thupuan bung khat atanga bung thum mah lel Pathian Kohhran pasarih te hnena Pathian thuchah kan zir a, Isua Krista thuchah. Khatah khan kan thlir chuanin lei Kohhran lei chanchin a ni. Mahse tun Chawlhnia ve thung chuan tun kar chhoah ve thung chuan van lama Pathian mite chanchin, vana Pathian Kohhran chanchin kan zir ve thung dawn a ni. Le lei Kohhran chanchin, lei lam chanchin kan zir lai kha chuan engkim mai kha a thim vek emaw tih mai tur a ni a. Pathian Kohhran te mah ni sela an bawrhsawm a, an chak lo va, an fel lo va, Sualna in a phuar vel a, chak lohna in a phuar vel a, an nih tur ang an ni lo va. Chuvang chuan Pathian chuan duhthawh takin a zilh a, a thunun a, tin a hau bawk a, thente pawh chu thurawn a pe bawk a. Zilh loh, hauh loh Kohhran chu Kohhran pasarih te zingah khan Smyrna leh Philadelphia Kohhran chiah a ni. A dang zawng te kha chu na tak takin a zilh a ni tih kan hria a. A negative vek a ni. Mahse vanlam kohhran kan thlir ve thung chuan vawiinah hian zilhna a awm lova, thununna a awm lova, chawimawina, fakna hlirin a khat thung a ni. Chu chu kan zir dawn a ni. Awle, hmasain thupuan bungli leh bunga kan zir dawn a, changbul atang khan kan chhiar chho nghal ang e. Tin, chung thil hnuah chuan ka han en a, tin ngai teh vanah kawngkhar inhawng ka hmu a, vanah kawngkhar inhawng ka hmu a, a ti. A ropui hle mai. Lei lam Johanna thlir lai, lei kohhran te a thlir kha chuan engkim mai kha a thim zawng vek negative vek a ni. Engkim mai a inkhar vek emaw tih mai tur a ni. Chutia mang ang tak maia Lehlam Kohhran ngaihtuah, an chanchin te ngaihtuah awm lai chuan Pathian chuan lo chhawk rawh khai tun hnua thil awm tur te ka entir ang che a ti a han en a, a hmuh hmasak ber chu vanah kawngkhar inhawng ka hmu a a ti a ni. Open door a hmu a ni. Lei lamah chuan close door a ni a, van lamah chuan open door, kawngkhar inhawng a hmu ta tlat mai. Le zirlai pawimawh tak kan zir thei chu unau te he khawvelah hi chuanin Ringtute tan pawh, a bik takin u leh nau vua leh vang nei tha lo tan te, sum leh pai nei lo mirethei tan te leh thiamna, finna lehkha zir sang lo te tan te phei chuanin engkim mai a thim vek, a inkhar vek, a phui vek ni hian a lang a, close door hlir hian min hmachhawn, kan hmachhawn ni hian a lang thin. Mahse chutih lai karah miin van lam a thlir duh chuanin open door a hmu dawn a ni. Van lam a thlir a, van lam Pathian ropuina a hmuh chuanin kawngkhar lo inhawng mai dawn a ni. Lei lam kan thlir reng chhung chuan a inkhar vek emaw tih tur a ni ang a, mahse van lam i thlir duh chuan van lamah chuan kawngkhar inhawng i hmu dawn a ni tih hi zirlai pawimawh tak mai kan zir theih thil a ni. Tin hetah hian kan chhiar leh ang a. Aw ka hriat hmasak tawh tawt i anga mi bia khan hetah lo chho rawh tichuan tun hnua thil lo awm tur te chu ka entir ang che a ti a, a ti. Tun hnua thil lo awm tur te entir a tum a ni. Tah hian Johana hi Isua hianin mahse tun hnua thil lo awm tur te a hrilh hma leh entir hmain enge a hmuh tir kan tih chuan Bung changhniah khan khan chhiar thlang a, chawp leh chutin thlarauin ka lo awm ta nghal a, tin ngai teh, van lal thut phah a lo inhawng a, a lo inhung a, chu mi thut phah ah chuan mi pakhat a lo thu bawk a ti. Chu mi pakhat lo thu ah chu enge Jaspi leh Sardion lung ang maiin a lang a, lal thut phah velah chuan chhimbal enna Samrading lung ang mai a zam a, tin lal thut phah velah chuan lal thut phah 24 a awm a, Lalthupha chuan upa 24 puan var sina thu ka hmu a, rangkachak lallukhum te an khum a, a ti. A sawi thla zel a, Lalthupha chuan rorelna a lo intan a. Chumi rorelna Lalthupha chuan vantirhkote leh upa 24 te. Mawi em em a, eng phut maiin a hmu a, a ropui zia hi a Johana hian a sawi fiah thiam lo a ni ber mai, ang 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 a ti thla vek mai tiraw u. Chhimbal ang, Jaspi ang tih te a hnuai kan chhiar zel phei chuan upa 24, a thil nung pali, mihring ang, bawng ang, sakei bak nei ang, mupui thlawk lai ang, ang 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 a ti. A ropui leh lutuk van an thlir khanin Van ropuina chuan a hneh lutuk a, lei mihring tawng pawh hrilhfiah thei loh, sawi hlei theih loh a nih tawh vang khanin ang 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 tiin a sawi ta ringawt mai a ni. Chutah a hmuh hmasak ber chu enge kan tih chuan ti laiah hianin van in hawng ka hmuh a, chutah chuan Lalthutpha in hung a, chutah Lalthutpha mi pakhat a lo thu, Lal Isua Krista rorela a thu lai kha a hmu a ni. A ropui hle mai unaute u. Engvangin nge tun hnua thil lo awm tur te a hmuh tir hmain van inhawng a hmuh tir a, van Lalṭhupa Lal Isua Krista thua rorel lai leh van miten chibai an buk lai a hmuh tir tlat ngiang le? A chhan chu hi a ni unaute u, kha lei kohhran kha kohhran ding tir te mai a ni a, nakin lawkah tih duhdahna rapthlak tak tak an la tawk dawn a. Rom ti duhdahna an la kal tlang dawn a, sakawlh ti duhdahna te an la tuar tlang dawn a. Nakin zelah pawh chuan enge ti duhdahna rapthlak tak lo thleng tur kha berhbu pasarih te an la kal tlang dawn a, hremna pasarih te an la kal tlang dawn a. Khang ti duhdahna rapthlak tak tak leh kohhran, Pathian kohhran ten an la hmachhawn tur kha an hmachhawn hmain van ropui tak a hmuh tir a, van inhawng a hmuh tir a, vana Pathian miten chibai bukna ropui tak a hmuh tirna chhan chu Khatiang tih duhdahna pawh kha lo thleng se, thlamuan nan neih theih nan, chak nan neih theih nan. Chutah vanah roreltu chu Isua ni tih kha hriattir a duh bawk. A chhan chu a rawng an bawl Isua ngeia kha an tan rorelin a thu a ni. Rawng miten tih duhdahin dik lo takin an sual a ni miah lo, an la sawisa dawn a, an la ngaisa dawn a, tam tak an boral dawn a. Dik lo taka an chunga rorel a nih hunah pawh A rawng an bawl sak ngei Lal Isua Krista ka vanah roreltu a ni. Roreltu a ni. Dik takin ro min la rel sak dawn nei tih an hriat a an thlamuan a. Harsatna karah pawh, thihna karah pawh, thihna lui kawl ruang an zawh lai pawha chakna an nei a, hnehna an chan theih nan indona tak tak an tan hma khanin vana Pathian miten Pathian an chawimawi ropui tak worship ropui lutuk mai turu lutuk leh hlimawm lutuk mai kha Chentir a, hmuhtir phawt a duh a ni. A ropui hle mai tiraw aw. Tichuan van lam an thlir chuan enge lo awm ta, Lal Isua Krista chuan ro a rel ta a nih kha. Chu rorelna ah chuan anmahni tan dik takin ro a rel dawn a. Berhbu pasarih pawh lo tla se, chhinchhiahna pasarih pawh lo awm se, eng anga intihduhna rapthlak pawh lo thleng se, vanah khian ro min rel saktu kan nei a ni tih an hriat a an thlamuan theih nan tun hnua thil lo awm tur te a hmuh tir hmain khang te kha a hmuh tir phawt a ni tih kha vawiin ah hian kan zirlai pawimawh tak mai lo ni se la a tha awm e. Tichuan chumi hnuah chuan kan chhiar thlak zel chuan Johana chuan engtinge tih thlarauin ka lo awm a a ti. Thlarauin ka awm tih leh thlarau a khat tih hi enge a danglam na le? An zir leh lawk ila. Zawl an inlarna hmuh lai khan thlarauvin ka awm a, a ti. Zawlnei ten inlarna vision an hmuh lai reng reng thlarauvin an awm a. Thlarau Thianghlim in a awmpui a, a thawk khum a, inspiration an dawng a ni. Chu chu engvang nge tih chuanin nakin lawkah an thil hmuh kha an puang chhuak dawn a Pathian mite hnenah. Pathian pek chhan ang chiah pek ang chiah dik taka an puan theih nan thlarau awmpui an mamawh. Thlarau inspiration an dawn a mamawh a, chu chu John-a chuan a dawn chiah khan thlarauin ka lo awm a, a ti a ni. Chuvan thlarauin ka lo awm tih inlarna zawlnei ten an hmuh lai an awm dan, inspiration an dawn lai awm dan sawina niin a lang a. Thlarauin ka khat tih ve thung erawh chu inlarna hmuh kher a ngai lo maithei. Mahse le Kohhran ten Pathian rawngbâwl tura thlaraua thuam kan nihna, thlaraua khat nun, Thlarau a thuam, thlarau rah te zawng zawng mahni a inbel a, ral do tur thil tih theihna, thil mak te pawh tih theihna, thusawi pawh nung taka sawi theihna atan thlarau a khat nun kan mamawh a, chu chu thlarau ka awm tihna a ni a, thlarau a thlarau khat tihna a ni. Chuvan thlarauin ka awm tih leh thlarau khat tih tlemin a dang deuh niin a lang a ni. Awle, chung zawng zawng hnuah chuan Van chibai bukna a tak takin a hmuh tir ta a. Helai hian kan hriat reng tur chu kan zirlaiah pawh a rawn sawi a. Vana van miten chibai an bukna hi scene nga a awm a, chibai buk vawi nga kan hmu a ni. Vawi khatna, vawi hnihna, vawi thumna, vawi leh vawi ngana te kan zir chho vang a. Chutah chuan a logic em em a, a systematic em em a, fel fai lutuk van mite chibai bukna hi leh mite pawn kan zir theihna turin a chibai buktute an awm a, a chibai an chibai an buk a kha a awm a, object of worship. Tin, an buk chhan chiang takin tarlan a ni bawk a. Van mite chibai bukna hi mu leh mal tha tak, awmze nei tak, fel fai tak a ni tih hi kan zir theihna turin lo zir dawm teh ang le. Pakhatnaah chuan chibai buk vawikhatna, sin khatna kan hmuh chu Bungli Changriatah khan a intan a. Tin, thil nung palite chu Lalthut phah Thil nung pali chu thla paruk theih theuh nei, an vela leh an chunga mit a khat an ni a. Tin, a ti, an chibai bukna au hla chu, Lalpa Pathian engkim ti thei a, awm tawh leh awm mek a leh lo la awm tura chu, a thianghlim e, a thianghlim e, a thianghlim e tiin chhun leh zan an chawl lo, a ti a ni. Van mite chibai buk vawi khat nain tunge chibai buk tute thil nung pali te a ni. Chibai an buk a chu tunge? Tah hian Lalpa Pathian, vana Pa Pathian a khi chibai an buk a ni. An buk chhan chu enge? Engkim ti thei a nihna, omnipotence, Pathian a nihna. Pahnihna chuan awm tawh leh awm mek leh lo la awm tura hmun tina a ruala awm thei, omnipresence, a nihna. Pathumna chuan a thianghlim e, thianghlim e, thianghlim e ti khan au hla ber a ni a, Pathian thianghlim a nihna kha chibai bukna a ni. Chu chu true worship a ni. Chuvan leh mite pawh hian Pathian chibai kan buk dawn nih chuan engkim ti theia chauh chibai kan buk tur nia. Hmun tina awm thei chauh chibai kan buk tur a ni. Hun sawn chauha insawn thei milem leh lungbul, thingbul buk chibai bukna hi false worship chibai bukna dik a ni lo a ni. Engkim ti thei, hmun tina awm thei. Chu mai bakah Pathian thianghlim chauh hi chibai kan buk tur a ni. Hindu Pathian te a, Mosolman Pathian te, Pathian dang dang a tam. Mahse heng Pathian dang kan tih zawng zawng te hi sex nena inkungkaih Pathian te, tualtha nena inkungkaih Pathian te rapthlak tak tak ten awm tak tak an ni a. Mahse vana Pathian erawh chu Pathian thianghlim a nih avangin chibai buk tlak a ni. Chu chauh chu true true worship chibai buk dan dik a ni. Awle chibai buk vawi hnihna lo chhiar leh nghal ang, Changkua, Bungli Changkua. Tin, thil nungte chuan Lalthutphah a thu a chatuan a nung reng a chu an tih ropuia an chawimawi a lawmthu an hrilh apiangin upa 24 te chu Lalthutphah a thu a hmaah chuan an bawk khup anga chatuan a nung reng chu chibai an buk ang. Tah hian chibai buk vawi hnihna ah chuan chibai buk tute inthlak ta tlat mai tute nge le? Upa 24 te an ni ve thung a ni. An chibai bukna au hla ah hian chibai buk chhan a lo lang a, an chibai buk a lo lang bawk a, kan chhiar thla leng e. Nang kan Lalpa leh kan Pathian, ropuina te, chawimawina te, thil tih theihna te chu hmu tlak i ni e. Nangin engkim i siam a, i duh vanga awm leh siam te an ni bawk si a, tiin an lal lukhum te chu Lal thut phah hma chuan an dah a, a ti a ni. Chibai buk vawi hnihna chuan sawi tawng khan chibai buk tute hi upa 24 ten ni ve thung ta a. An chibai buk kha chu Lalpa kan Pathian Pa tho khal a ni, Pa vawi hnih chibai an buk a ni. An buk chhan erawh chu Engkim nangin engkim i siam a, i duh vang awm leh siam te Siamtu a nihna kha a ni. A pawimawh hle mai, Creator God. Siamtu a nih chhinchhiahna chu kar khata ni sawihna chawlhni hi Siamtu a nih chhinchhiahna a ni a. Van mite chibai bukna pawh hianin Siamtu a nihna hi hmun pawimawh ber a chang a nih chu. Creator God a nihna. Pathian chu engkim a ti thei an ti ve mai thei mahse siamtu a ni em tih hi a pawimawh a ni. Sakhaw dang chibai bukna reng reng hi chhui ta ila siamtu a ni em an Pathian a hi? Engkim ti thei a ni em? Hmun tina awm thei a ni em? Pathian thianghlim a ni em? Kha kha a pawimawh lutuk. Van mi ten chibai an buk kha chu engkim ti thei, hmun tina awm thei Pathian thianghlim thil siamtu, engkim siamtu a kha chibai an buk a. Chu chu true worship, worship dik tak a ni. Chumi piah lama engmah ti thei lo, Pathian bawlhhlawh, siamtu pawh ni hlei lo, worship na, mihring worship na, vantirhkoh worship na, thingbul lungbul worship na reng reng hi chibai buk dan dik lo, false worship a ni tih kan hriat a ngai a ni. Tichuan an buk chhan chu siamtu a nihna kha nia pawimawh hle mai ti rawh u. Chutiangin pa vawi hnih, thil nung pali te leh upa 24 ten chibai buk vawi hnihna an buk tawh hnuah chuan. Johana chuan ngai teh a ti. Van lam ka han en a, lehkhabu a chhung lam leh pawn lama char ka chhinchhiahna pasal char bet tlat mai ka hmu a. Tumah chhinchhiahna fel a hawng thei ka hmuh lo vain ka tap ta zawih zawih a ti. Tichuan chutia tah lai chuan engtinge Vangte ko upa 24 nih li te zing ami pakhat chu a lo kal a, ngati ngei tah tap suh, sakei bak nei Juda hnam ami Juda bulpui Davida bulpui chuan chu chhinchhiahna pasarih chu phelh turin a hneh ta sin a rawn tih chuan a lawm ta em em mai a Johana chu. Tichuan a han en a, Beram no talh tawh chu ka hmu a, a ti. Chumi a hmuh veleh chuan enge lo thleng ta tih chuanin Changriatah khan bunga Changriatah tin lehkhabu chu a lak veleh Beram no talh tawh chuan a la a, Beram no talh tawh hnu chuan a la a. Chu lehkhabu chu lak veleh thilnung pali leh upa 24 te chu tingtang leh rangkachak berh bu rimtui kengin theuhin Beram no hma chuan bawkkhup ta hlawm a. Chung rimtui chu Pathian mite tawngtaina a ni. Chu bawkkhup te chu teng a ni ta, thilnung pali te leh upa 24 te kha Beram no talh tawh ngei chuan chu chin a phelh thei a ni tih an hmuh veleh chuan an hlim lutuk a, a hmah chuan bawkkhupin chibai an buk ta. An chibai bukna hla chu eng nge le? Lo ngaithla teh ang, an buk chhan a lo lang dawn a ni. Nang lehkhabu chu la a, a chhinchhiahna phelh tlak i ni e. Tal in i awm tawh a, chi tina mite, tawng tina mite, mi tina mite, hnam tina mite Pathian tan i thisen in lei a, kan Pathian tan khua leh tuiah leh puithiam Mahte i siam ta si a, tin leiah chuan ro an rel ang tiin hla thar an sa, hla thar tlanna hla an sa ta a ni, chhandamna hla an sa ta a ni. Upa 24 te leh thilnung pali te khan combined worship an nei ta. Chibai in buk a chi tu nge? Nang talin i awm tawh a, beram no a ni ta Isua Krista. Pa vawi hnih chibai an buk hnuah a vawi thum chibai buknaah chuan Lal Isua Krista chibai an buk ta. An buk chhan pawh Calvary Cross kha a ni. Van miten an focus ber chibai buknaah chuan Cross Isua Krista hi a ni. Calvary Isua Krista thihna leh thaw lehna kha chibai an buk chhan ber a ni. A mawi ropui hle mai tawh aw. Chu chu zawn an hmuh chuan a van hlim dawn em? A van lawm dawn em? Tlante sak theih, tlante tlanna hla, hla thar, Beram no hla chuan sa ta a ni. Chibai buk vawi lin a. Tin ka han en a ti ngai teh lal thu phah velah chuan thilnung pali te leh upa 20, thilnung pali te leh upa te velah chuan vantir ko tam tak Beram no talh tawh chuan a la a phelh theih ve leh chuan Vantirhko thi pawn hlim a nih chu engtinge tih le? Vantirhko tam tak a sing a sing hmun sing tam tak, a sang a sang hmun sang tam tak an ni a. Chung te chuan aw ring takin Beram no talh tawh hi an ti. Pathian Isua Krista an fak ta, Beram no an fak ta. Beram no talh tawh hi thil tih theihna te, hausakna te, finna te, chakna te, chawimawina te, ropuina te, malsawmna te hmu tlak a ni e an ti a, a ti. A ropui lutuk unau tu, a ropui lutuk he thu zir hian maw? Van mite pawnah chibai buk chhan ber chu tal a awm tawh Lal Isua Krista tlanna kha a ni. Van pawimawh em? A van pawimawh em? Van mite pawn hlim a ni. Tlan ve loh van tirhkoh te pawn hlim takin an fak thei Isua Krista kha. Keini leia a tlan sa te tan phei chuan a van hlimawm dawn engati nge hlim tak an fak thei lo, engati nge hlim taka Pathian chibai kan buk thei lo. Pathian chibai buk te engati nge kan nin thin, ninawm kan ti thin. Kar khatah ni sarih chhungah ni khat chauh chibai bukna hun min pe a, ni dang zawng duh duhin kan hman thei lai, ni khat engati nge kan nin thin. Van mite chuan an ning lo asin, chhun zanin an fak ning lo va, an fak ber pawh Lal Isua tlanna kha a ni. Tlan ve lo van mite mana hlim taka an fak thei chuan ngatinge kan fak thei loh thin le? Unau tu le mite hian van mite chibai buk dan hi kan zir ve a ngai a ni. A van pawimawh em? An focus ber hi van miten chibai bukna fak ber chu tlanna Isua Krista thihna cross hi a ni. Chu chu kan zir thiam ve hun hunah Kohhran hi kan nung a, Kohhran hi kan hlim dawn a ni. Vawi nghahna. Tin van leh lei chunga leh lei hnuai tui finriat chunga thil siam zawng zawng te chuan chung ho chhunga awm zawng zawng te chuan an ti. Lal thutphah a thu a leh Beramno hnenah chuan malsawmna te, chawimuana te, ropuina te, rorelna te chuanin awm rawh se an tih ka hria a. Tin thil nung pali te chuan Amen an ti a. Upa te pawh chuan bawkkhupin chibai an buk ta a ti. Amen tiin an lo zawm ve nih chu. Van mite chibai buk la thil siam zawng zawng in chibai an buk lai chuan thil nung pali ten Amen an ti a, upa te pawh chuan bawk khup in chibai an buk a ti. Chibai buk vawi ngana chuan an chibai buk a kha tung e. Lalthut phah a thua leh Beram Noa kha chibai an buk a, pa leh fapa a rualin thil siam zawng zawng te leh vanmi zawng zawng te leh upa 24 te leh thilnung pali ten a rualin Amen tiin chibai an buk a ni. A ropui hle mai. Unautu ka sawi tawng khan he vanmite chibai bukna hi han zir chian tak tak chuan rilru hneh lutuk a, ka mur sung sung mai ni kei phei chu maw? Ka duh ber chang ni nghe nghe a ni. A systematic, a felfai em em a, an buk chhan an chiang a, a buktute pawh mimal mai ni lo an combine a, a systematic em em a ni. Pakhatna, buk vawikhatna ah chuan a buktute kha sawi tawng khan tute nge kha? Thil nung pali ten chibai an buk a, an buk a chu pa a ni a, an buk san chu engkim ti thei, hmun tin a awm thei, Pathian thianghlim. Chibai buk vawi hnihna ah chuan pa tho chibai an buk a, a buktute kha Upa 24 ten ni thung a, an buk chhan a kha siamtu a nihna kha a ni. Chibai buk vawi lina ve thung chuan a chibai buktute an combine ve ta, thil nung pali te leh upa 24 te. Tin an buk chhan a kha tunge, an buk a kha tunge, Lal Isua Krista Beram no talh tawh kha, an buk chhan a kha Kraws tlanna kha an buk chhan a ni. A ropui lutuk. Tin chibai buk vawi lina chuan enge an buk leh tih chuanin Beram no a bawk kha chibai an buk, a buk tute alo chu tute nge tih chuan Vantirhko zawng zawng a ti. Vantirhko te pawh hian tlanna hian tuipui a ni, an hlimpui a ni Krista tlanna hi. An hlim em em mai a, chibai an buk ta. Chhinchhiahna phel thei tum a awm lo, a tah zawih zawih lai khan tunah chuan Johana chu hlim avang khan a tap ve ngeiin ka ring. Chhinchhiahna phel theitu Davida thlah bulpui a mi Beram no, Lal Isua Krista chu van mite pawn an hlimpui a, chibai buk chhan a ni. Vawihnih Pa chibai buk a, vawihnih Isua Krista chibai buk a, a tawp kharna chibai buk vawi ngana chuan Pa leh Fapa a rualin lei chung leh van chung leh tuifinriat hnuai awm zawng zawng thil siam tinrengin chibai an buk ta a, Amen tiin a hma an bawk khup a ni a ti. A van ropui em! Chibai buk tlak Pathian, siamtu mai ni lo, thil siamtu mai ni lo, engkim ti thei mai ni lo, a thil siam a ti ta thingam Pathian a kha chibai buk a ni. Chuvang unautu sakhaw deuhna an neih ve miah lo. Kristian tena kan neih ropui em em chu Kraws hi a ni. Tunge Pathian dang mahni chibai buktu te, worshipper te tana thingamtu Pathian nge awm? Kan Pathian dangdaina chu maw Kraws, Kalvari leh Bethlehem hi a ni. Bethlehem leh Kalvari hi sakhaw an nei ve lo sin. Chu ngei chu ni van mite pawna chibai an buk chhan chu ni a ropui lutuk, a ropui lutuk. An chibai bukna center ber chu Kraws kha a ni. Unaute leh mite pawh hian van miten chibai an buk dan hi kan zir a ngai. Felfai tak si, nung tak siin. Kan chibai buk chhan te pawh kan chian a ngai a. Tin, van miten an focus ber chu Kalvari a niang chiah hian Kohhran te pawh hian kan biakina kan sermon ah te hian Kalvari hi center a kan dah thiam hun hunah, Kraws hi center a kan dah thiam hunah, thupui ber kan nei hunah kan chibai buk hian nung dawn a ni, a hlimawm dawn a ni, a tuiawm dawn a ni. Van mite mah an hlim a, kan ve lo te mah an tuipui chuan i tuipui teng u keini hian Kraws hi tuipui teng u, i hlimpui teng u. Tih hi vawinia kan zirlai tang hian a chiang khawp mai insawm ka duh a ni. Awle tunah chiang zawkin han zir leh ila he zirlai hi a tha khawp mai. He Vanmite chibai buk vawi ngana kan hmuh chiang em em mai chu Vanmite chibai bukna tel ngei ngei thil pathum a awm a, pakhatna chuanin Nge kan tih chuanin material elements an ti, components of heavenly worship nia sap tawng chuan van mite chibai bukna telh ngei ngei tur a components of heavenly worship ah chuan pakhatna material elements material tel lovin hmanraw tel lovin van mite pawh hian chibai an lo buk thei hauh lo nia mawle. An chibai buk nan enge tel kha lal thut phah te tel a, puan var te tel a, rangkachak lal lukhum te, rangkachak berh bu te, chhimbal te, lehkhabu te, tingtang te. Chibai kan buknaah hian chibai bukna hmanraw hrang hrang kan nei a ngai. Bible te, thutthleng te, dawhkan te, pulpit te, biakin te, chu mai bakah a fakna tur tingtang te, perhkhuang te, heng zawng zawng hi a pawimawh a ni. Mizoram Kristian kan nih hlim khanin biakina khuang lak luh hi an rem ti lo a, chhan chu milem biakna an hman thin, ramhuai biak lai an hman thin a nih avang khanin. A thiang lo an ti. Tin, Sap ramah pawh ni se, hmun dangah pawh ni se, Kristian te an lo awm tirh khan music instrument a bik takin keyboard te, piano tih te hi min khawvel taka an concert nan hman thin avangin biakna lak lun phal lawk lo a ni. Mahse unaute vawiinah hian a hmanrua hian sualna a awm hauh lo. Rimawi tinreng, thil siam tinreng ten rimawi tinreng nen Pathian chibai kan buk a thiang a ni. Chuvang chuan van mite pawh hian tingtang te, tin le Pathian mite pawh hian tingtangin Lalpa hmaah chuan lawmthu sawi ula, perhkhuang hrui sawm nei mi te nen amah fak rawh u, a ti. Sam ziaktu pawn Sam 150 ah chuan ti hian a lo ziak kan chhiar lawk teh ang he hmanrua hi pawimawh ka ti khawp mai a, an chibai bukna hi. Sam 150 ah chuan thian kan hmu a ni. Lalpa chu fak rawh u, Pathian chu hmun thianghlimah chuan fak u la, a thil tih theihna boruak zau takah te khian amah chu fak rawh u. A thil tih ropui tak te van amah chu fak u la, a ropui nasat em avangin amah chu fak rawh u. Tawtawt riin amah chu fak u la, perhkhuang ri leh tingtangin amah chu fak rawh u. Khuang te leh lamin amah chu fak u la, tingtang chi hrang hrang leh pherhkuang Pheng lawngin amah chu fak rawh u, dar ben thek ri thum miin amah chu fak ula, dar ben thek ri fiak miin amah chu fak rawh u, engkim thaw thei tawh phawt chuan Lalpa chu fak rawh se, Lalpa chu fak rawh u. Hmanrua chi hrang hrang tah hian a rawn sawi ni unaute u. Chuan a hmanrua hian sualna a awm lo. Mahse kan hman dan zawka hi a pawimawh a chuan i. Psalm 33 chang thumah chuan, Amah chawimawi ula hla thar sa rawh u, thawm nasa tak nen thiam takin tum rawh u, a ti. Van miten chibai bawk a thawm a na sin, a ropui asin, mahse inchawih tawkin thiam takin eng music pawh hmang ila thiam takin a hun leh a hmun a zir zelin hman kan zir tur a ni. A hmanrua hian sualna pakhat mah awm lo a ni. Malaysia rawngbawla ka kal lai khan thalai ten bass guitar te drum set ten lei duh a. Mahse upa thenkhat khan an rem ti lo, hetiang chu biakina lak loh chi ni lo an ti a. Chutah chuan engei thu rawn min ti a, sermon ah ka sawi tel a ni. A hmanrua hian sualna pakhat mah engmah sualna a awm lo, hmanrua ni ve mai. Hmanrua tinreng music tin nen Pathian chawimawi tur ka ni, Bible pawn min hrilh a ni. A sawi ang hian kan la hmang kim lo zawk mah a. Mahse, a hman danah kan thiam a ngai. Hei in hall hi ti te mai hi a nia, ring lutuk in perh chuan a bengchheng nga inkhawm zawng zawng kha i kan tlan chhuak vek mai thei. Chuvan a hman danah, a rik danah, a perh danah, a chawih tawk a hman in thiam phawt chuan kan thiam phawt chuan eng music pawh hi khawi a hman pawh ni rawh se Pathian chawimawi nan kan hmang thiang a ni. Ramhuai biak nan lo hman tawh thin nih pawn Pathian biak nan kan hman chuan a ropui lutuk. Engatinge music tha zawng zawng hi Setana biak nan an hman kher ang? Pathian biak nan pawh kan hmang ve dawn lo mi? Mahse kan hman dan zawk hi a ni ka ti a, an pawm khawp mai a ti chuan an lei ta nghe nghe a ni. Chuvang unaute u vanmite chibai buknaah pawh hian maw hmanrua bungrua tel loin a buk theih loh, a mar chu thiam takin chawih tawk takin felfai tak buai miah lovin nung takin an hmang thei chu chu pawimawh em em a ni. Pahnihnaah chuan vanmite chibai bukna thil pawimawh em em tel lo thei lo chu verbal element tih hi a ni. Verbal element tih chu eng nge tih chuanin aw ka nge a Pathian chibai bukna hi a pawimawh em em a ni. Aw ka nge a Pathian chibai bukna. Music te chu pawimawh tho e mahse mihring aw ka nge a chibai bukna hi hian hmun pawimawh tak mai a chang. Kan chhiar tawng a, ring taka auna te a awm a, ṭahna te pawh a awm a, zaia in au tawnna te pawh a awm a nih kha tiraw. Chuvangin aw ka nge Pathian fak hi Pathian chibai bawkna hmun pawimawh tak a chang a ni. Psalm 144 chuan, Lalpa chu fak rawh u, Lalpa chu chawimawiin hla thar sa ula ti. Van mite pawn hla thar an sak kha. Hla hlui ringawt ngawt sa loin hla thar te pawh kan sak a ngai kohhran te hian. Hmanlai hla un deuh deuh tha lai kan hriat mang loh, a thu pawh kan hriat thiam mang loh te kan sak chang a awm ang a, mahse tunlai hla thar te pawh hi kan sak ngai a. Tin helai hla thar a tih tak mai chu a bik takin tlanna hla, Cross, Pathian fakna, chawimawina, tlanna avanga fakna hla thar, misualte tan ngeia mi rawn tlanna hi hla thar ropui lutuk, Cross, hi hla thar a ni. Israel hote chu an siamtu chungah chuan lawm sela, Zion fate chu an lal ber chungah chuan hlim rawh se, a hming chu lamin fak sela, khuang te nen, tingtang te nen amah chu Zion fak rawh u, a ti. Aw ka nge Pathian fakna hi hmun pawimawh tak a chang a. Chu mai bakah Psalm 147 chuan, Lalpa chu fak rawh u, kan Pathian fak a zah hi a tha si a, chu chu a nuamin fak hi a awm reng a ni ti. Pathian fak a zai ti nuam kan ti em? Kan ti vak lo ti rawh u. Tam tak chuan hla sak zawh pawh harsa kan tia chang thumna sak kan mai te kan ching thin. Chang khat leh chang thumna aw, chang tawpna aw te kan ti. Hla khat tak ngial pawh kan sa zo hlei thei lo hi a lungchhiat thlak a mang an thlak a ni. Psalm ziaktu chuan engtin nge ti? Kan Pathian fakin zai hi tha si a, chu chu a nuamin fak hi a awm reng a ni ti ngawih ngawih. Sual a tan tawh ten min tantu fak hi a awm a ni. Tan ve lo te pawn an fak a nih chuan Kan sate tan phei chuan a awm ngawih ngawih a, a nuam ngawih ngawih tur a ni, kan hlim tur a ni, kan lawm tur a ni Pathian fakna ah hian a pawimawh lutuk unaute u. Tin chu mai ni lovin aw ka nge Pathian fakna engtin nge tih kha upa 24 te chuan an bawk khup a, Amen an ti a, a ti. He Amen tih hi tam tak chuan tu te emaw tih dan emaw kan ti mai mai a ni reng reng lo van mite fakna a ni tlat mai. Thupuan bung 19 kan chhiar teng aw. Chung hnuah chuan vanah mipui tam tak aw ring tam aw ring tak ni awm tak hian Hallelujah chhandamna te ropuina te thil tih thenin Pathian ta ni sia a rorelna chu a dikin a fel a ni. Ani chuan nawhchi zuar ropui tak a mi ngaih chin avanga a ti khawlo tu chu ro a rel sak a, a bawite thisen chhuah phup a chu kutah a lak tak hi A ti ka hria, tin Hallelujah an ti leh a ti, Amen an ti leh a, Hallelujah tin a khat thla a ni. Bung sawmpakuai Pathian van miten an fak tak tak chuan Hallelujah tih bakah fakna tawngkam mawi leh ropui hi an hre bik lo aniang, Hallelujah an ti mawlh mawlh mai. Tin thupuan bung sarih pawh khan vana mipui tam tak tuma chhiar sen loh te chu a ti changkua. Chung hnuah chuan ka han en a, tin ngai te mipui tam tak tuma chhiar sen loh, hnam tin a mi, hnam tin zing a mi, chi tin zing a mi, mi tin zing a mi, tawng tin zing a mi, ten puan var sinin tum kau kengin Lalthut phah a hma thu beram no hma ding ka hmu a, tin chung chu awring takin kan Pathian Lalthut phah a thu hnenah leh beram no hnenah chuan chhandamna tin an au a. Tin vantirhko zawng zawng chu Lalthutpha leh upa leh thilnung pali velah chuan dingin an awm a, Lalthutpha hmaah chuan an bawk khup a, Amen! Malsawmna te, ropuina te, finna te, lawmthusawina te, chawimawina te, thiltihtheihna te, chakna te, chatuanin kan Pathian hnenah awm rawh se, Amen! an ti a ti. Amen! Hallelujah! tih hi an ti nawn chhen, an ti nawn chhen mai ni van mite hian. Chuvan aw ka ngei a, Pathian ropui rawh se, a dik a ni tia lo thurualpui a, Amen lo tih hi a sual reng reng lo. Amen, Hallelujah kan hman tangkai hnu tawngtai tawp a, Amen pawh hi kan ti peih mang lo a ti lo Kohhran ten a lungchhiat thlak a ni. Khami tawngtai tawp a Amen tih kha fakna a ni lo, ka thurualpui tihna mai a ni. Hallelujah tih te hi kan uar tur a ni a, mahse ka sawi fo chu buai miah si lovin. Buai nuai nuai miah si lovin nung takin felfai takin Amen Hallelujah tih te Kohhran ten kan hmang tur a ni, van mite tih dan a ni tih vawiinah kan zir a ngai. Pathumna pawimawh em em tel lo thei lo pakhat leh chu van mite chibai buknaah hian dramatic elements an ti a, chet velna hi a ni. Van mite chibai bukna khi maw unau chet velna tel asin. Che lo chang lova attention pasi a Amen Hallelujah ti an ni hauh lo mai. Chet velna tam lutuk. Lal lukhum ten la tiraw? Thupuan bungli changkuah chuan thil nung pali te chuan lawmthu an hrilh apiangin upa 24 te lal thutphah hmaah chuan an bawk khup a. Bawk khupna te awm a nih chu lehkhabu ten lah an che vel. Bunga changriatah lehkhabu chuan lak ve leh thil nung pali te leh upa 24 chu Beramno hmaah chuan an bawk khup ta hlawm a. Bawk khupna te ting a ni. Kan biakinah Pathian chibai mi rawn bawk khup mah se maw, mak kan ti tur a ni lo, van mite chibai buk dan a ni ve mai a ni. Chibai buk dan pakhat a ni ve mai a ni. Chuvan che lo chang lo an Pathian chibai buk nan i hawp lo tih kan hria. Psalm 47 chang khatah pawh, Aw mi thianghlim te u, in kut beng ula hlimna avin Pathian hnenah au rawh u ti. Kut benna hlim taka Pathian faka kut ben te a tel. Chibai buknaah hian Psalm 64 chang Liah chuan Psalm 63 chang liah, Chutiang bawkin ka dam chhung zawngin ka fak ang a, ka fak ang che i hmingin ka kut te ka phar ang. Kut pharna te awm. Psalm 149 chang khat chang thum te i siar phei chuan beng kut bengin khuang te nen a ti. Lamin te a ti. Psalm 134 chang khat chang hniah, Ngai teh, Lalpa chhiahhlawh, Lalpa ina zana ding. Thin zawng zawng te u, Lalpa chu fak ro, in kut chu hmun thianghlim lamah chuan phar ula, Lalpa chu fak ro. Biak buk ka Lalpa rawngbawltu te pawn van lamah ban phar se la, Pathian fak rawh se chi ban pharna kut benna te hi a awm tlat, a tel tlat, kan paih thei miah lo a ni. Chuvan van mite chu Baibukna systematic em em a, a thianghlim a, a buai nuai lo va, Hallelujah Amen! An tih rual a buai nuai ve lo va, an buk chhan an chiang a, an buk dan a tha a, nung tak siin Pathian chibai an buk thei a ni. Chuvan leh mite pawh hian vana Pathian miten Pathian chibai buk dan hi kan zir thiam hun hunah buai miah si lo, nung tak si, kut bengin Ban pharin, hlim takin, rimawi tinreng te nen, mahse thiam taka tum siin, Aw zawng zawng chua Pathian fakin, Hallelujah Amen te tiin, heng zawng zawng hi thiam taka kan hman thiam hunah chuan nangni hi Pathian mi te in ni, in hnenah Pathian a awm min la ti dawn a ni. A pawimawh lutuk a ni unau te u. Tin kan hriat reng tur chu heng chibai bukna pawimawh ber kan focus ber chu Lal Isua Krista tlanna Kraws hi a ni. Sermon tinreng biakina sermon tinreng mai hi Kraws atanga par chhuak a ni tur a nia. Engkim mai hi Kraws atanga rawn peng chhuak thuchah a ni tur a nia. Eng thuchah pawh sawi ila Kraws based thuchah, based on Kraws, Kraws atanga lo par chhuak a ni vek tur a ni. A pawimawh ber chu Lal Isua Krista Kraws van mite pawn an fakna a nih avangin biakinah an lo kal a kan member te kar tluanin Chau takin hna an thawk a. Biakinn ah Pathian mite hnen atangin eng emaw chibai bukna atangin thlamuanna, hlimna, chakna thar an rawn beisei a. Mahse vawi tam tak chu beidawng bawkin kan haw tir thin. A chhan chu kan chibai buk a nung lo lutuk hian mi tam tak a ti beidawng a ni. A thu chu a dik alawm, a tha alawm. Mahse an hnenah ka va kal a, an chibai buk lai ka en a, eh a ro lutuk tih a ni zel. Engvang nge van mite chibai buk dan hi kan zir tawk lo va ni? Van mite chibai buk dan kan zir thiam hun hunah chuan buai miah si lo, felfai tak si, nung tak si a Pathian miten kan buk chhan chiang em em a cross hi kan focus ber kan dah hunah chuan miten Pathian mite in ni thu tak nei bawk si, in chibai bukna nung bawk si, in hnenah kan lo tel dawn tiin min la rawn ngen nawn, min la rawn awn awn zawk dawn a ni unaute u tih hi vawinia kan hriat atan ka duh a. Tin engvang nge Johana hi Isua Krista hian tun hnu lawk ka lo thleng tur, harsatna tam tak lo thleng tur a hmuh tir hmaah van mite nung taka chibai bukna a hmuh tir phawt tih chuanin chibai bukna nung taka kan neih theih phawt chuan hlim takin rawngbawlin kan chhuak thei dawn. Lea sipai te pawh an indo hmain an pu ten hlim takin an thlah liam a, Ben party te nen hlim takin an thlah liam thin. Tunge indo dawn a ngui tak leh beidawng taksa a peih lo taksa kal hnehtu awm ngai? He khawvela Pathian kohhran te pawh leiah kan indo mek. Great Controversy, vana indona kal zelah Pathian lam tangin dopuitute kan ni a. Chu kan dona ah chuan hlim taka nung tak mai Pathian chibai kan buk thei a. Hlim taka kan awm chuan hnehna kan chang zel dawn a ni. Chu hnehna chu Pathian chibai bukna a innghat a. Engkimah lawm thei zel, engkimah hlim thei zel nun van miten an neih ang complain a leilam kohhran anga negative ni tawh lo, positive hlir ngaihtuah hlim thei reng nun kha hneh theih loh nunna, Setana pawn a ngam loh nunna a ni. Chumi nena ral kan do phawt chuan unaute u, hnehna kan chang ngei ngei ang khawvelah hian. Chu chu John-a hian a hriat hmasak a ngai. Tun hnua thil lo awm tur zawng zawng hriattir a nih hmain tihduhdahna te, hlapthlak pui pui chhinchhiahna te, berhbu te, sakawlh tih te khang zawng zawng lo thleng tur lakah khang kha lo thleng pawh ni se hnehna chang zel tura Pathian kohhran te kan kal theih nan chibai bukna nun hi a pawimawh. Biakna hlim taka mina chibai a buk theih chuan maw biakna atangin hlim takin Pathian rawngbawlna a chhuak thei ang. Biak inah mi a hlim loh chuan Pathian rawngbâwl pawn a chhuak thei lo. Mi hlim taka Pathian chibai buk theih loh chuan hlim takin rawng a bâwl thei lo. Chuva unaute vawiin ka ngen duh chu he kan zirlai tang hian hlim takin chibai i buk lohna kha eng chen a rei nge ni tawh? I nupui avang te, i pasal avang te, i fate avang te, i rawngbâwlpuitute emaw avang te, i thiante avang te, i sum leh pai dinhmun avang te, I hnathawh avang te, eizawnna avang te, i hrisel lohna avang te khan eng chen nge hlim taka Pathian tan ral do thei lo khawpa i awm rawk tawh le? Chutiang ilo awm ka tawn hian vawiinah he thuchah atang hian Pathian biakinah lo kal rawh. Lei lam thlir reng suh. Lei lam i thlir chuan negative hlir i hmu ang. A thim zawng hlir i hmu ang. Mahse zawn ang khan van han thlir la maw? Vanah kawngkhar i tan lo inhawng dawn sin. Van lamah Pathian beisei rawh i tan kawngkhar i inhawng ang. Lei lam i thlir a close door anga lo lang pawh kha van lam i thlir chuan open door hlirin Lalpan a siamsak dawn che a. Open door thlir lo a close door i thlir rei lutuk chuan engmah i hmu thei lo vang a, close door hlir thlir tawh lovin open door lam van lam thlir la, chutah chuan chakna i hmu ang a, hlim takin Pathian tan ral i do thei dawn a ni. Chu chu vawinia kan zirlai atanga ka zir chhuah a ni a, hei hi in lo hlawkpui ve ngei ka beisei. Lalpan min zirpuitute zawng zawng invaiin malsawm vek cheu rawh se. Amen. Amen. Amen.